ni ber siamani ma khanin tin nge ngom the Genesis bung khat chang som bali tin pathianin chun le zan then na turin van bawrok saw taka chuan en tu om sela chung te chu chin chiana te hun bi te ni te kum te rian na tu ni ro se zona ni kha fourth day ni li ni ya chau siam ani sia eng tin nge ni khat ni atangin enga om the chana rang om the ome thil siam zong a hian eng min pathei eng siam tu chuni chawani lo ti kan thre da poimo Jerusalem thara hian eng nei turin ni kan mo thon lo ti kan mo zana om to lawanga khon wale ni eng ngai to hek lawang lalpa pathian chuan a en don sia ti thu pon bung som ni pani changa kan mo chuna ni chu eng ani to lawanga zana thla po in tan khon war ani lawang lalpa nge chukum khuain eng ani to nga pathian ro puina chuan a enang chu isai bung som ruk chang sam ko kan mo ani hun lo lakal tura ni telawa eng kan nei thei chuan hun kal to apo ni telawin eng om the ni ti kan thre da poimo pathian ro puina mangin a eng the ni ti kan thre da poimo chan na panina ni chu siam alo ni to ngai mai ma se anili ni a chu mu theina lang chuak Scofield Reference Bible chuan helai changa hian om lawata om a chan tir na tong kam kham mang lovin tong kam dang sok mangin lo lang emo mu thei siam ti soi tung na tong kam a mang ati ve thung chu wang chuan ni le thla chu athira siam ania eng lo om po kha ni atanga chuak ni ani hlia tu hu emo amin alang ri lo ni ma sela anu da ya ani lina mu theina lo lang ta ani